Ka pa chuan, Rawn haw tum lo law law mai rawh. Hetah tumah zin chhuah leh luh an remti tawh lo, a rawn ti a. Kei pawhin awle tiin min ngaihtuahin eitur ka neih leh neih loh min zawt mah se, ka dinhmun tak sawi lem lovin ka lo chhang a. Mama hi chu fapa BA na zawng aiin ka chhuang zawk. Hei hi ka pa in midang bula ka chungchang a lo sawi thin dan a ni. A sawina te hian min hrilh leh thin a, nuam tiin lawm viau mah ila ka zak deuh thin. Mahse ka phak tawkin a ai ka awh a, office dawr ngai emaw, thil dang reng reng emaw ah pawh chhehchhawl leh thehchhuah, hmatawng leh chhungkaw ai awh pha pawl ka ni thin. Ka pa ai kha ka awh fo a ni. Kum sanghnih 16 khan stroke avanga bawk sawp tawhin inchhung bak pel hlei thei tawh lo mah se, tunlai Covid 19 boruak hi a lo hre ve hle a. A fapa rangkachak ka ni a, a fapa chuam a thal be chhuak hmasa ber nih vanga a fa hming koh. Aizawla ka chhuk hma a dah lal em em thin ka ni. Min hmangaihin hetia ka awm hrang ta hi min ngai hle thin tih ka hria. Kei tak pawh hian ka ngai thin. Ka nupui neih leh mo a neih hun tur hi a nghak hlel em em a. A chhan bul tak chu amah ngeiin tupa tunu dik tak a tih hmuh a nghak hlel tawh a ni. Kum 75 lai a ni ve tawh sia. Tun thlengin mo lah chu ka la hawn sak hlei lo va. Hum. Ka farnu, ka chhang chiah hian pasal nei tawhin fa panga mipa pahnih leh hmeichhia pathum an nei tawh a. Kan in bul maiah an khawsa nghe nghe. Ka farnu fate chu kan inah an khawsa tam hle a. Ka pa in tupa tunu dik tak a tih erawh an ni lo. Hei hi chu lak nat vak chi pawh a ni lo. Hei hi chu ka farnu in pasal a neih hma pawha a sawi thin a ni a. Hengte chu tufang an nih hi a ti mai thin. Mahse thuk takin ka farnu fate hi a ngaihtuah thin tih erawh ka hria a. A hmangaih bawk tih ka hria. A thisen zawmpui te an ni tlat. Chutih rual erawh chuan tupa tunu dik tak a tih petu tur Pathian hmanrua erawh chu kei leh ka nau mipa te an ni. Pa chhun an tih hial thin khawpa in pa fa kan ni a. Ka rilru vawi tam tina tu leh min thawi dam leh thin tu chu ka pa hi a ni. A tula min vawtu, a huna thian ang maia min kawm leh tu kha a ni a. Motor chuan huphurh awm chia ka dam lo avangin Kan khaw Village Council hun tiam chhungin ka haw ve thei ta lova. Tichuan haw tum lo law law mai turin ka pa chuan min rawn ti ta a ni. Eng ang dinhmunah pawh ding ila a thu hi ka zawm ang. Thingtlang ai chuan Aizawl hi him lovang. Mahse hri hi rawn leng tak tak pawh ni se haw ka tum ṭalh kherin ka ring lo. Inhlawhfa chawp mai ka ni a. Midang, ka chhungte, ka hmangaih leh lainat te tawrh phahna tur a nih dawn ai chuan mahnia tawrh kha a tha zawk tho a ni. Hri hi ka kai tawh tih ka hriat loh ang bawkin ka kai lo tih hi ka chiang chuang lo. Inzin pawh tawnna khawvelah kan awm a, Aizawlah ngei pawh hian kai an awm loh thu huai taka sawi ngam pawh a ni chiah em? Lengpui Airport boruakah kan inhnial luih luih a, tam tak rilru put hmang chu lang e. A chhia nge tha erawh ka sawi kher lovang, a tul hran lo. Inkhawm thulh rih lai lawk sawisel bawng bawng kawpa Pathian thu awih leh rinna chak u chuak bik pawh kan lo lang zel a, a tha vek mai. Mahse, tun hi intih rinna chak hun a ni lo. Mahni pindan chhungrila tawngtai a, Pathian kuta inhlan chunga midang tana harsatna siam lo tura rinna lan chhuahtir hun leh fimkhura inven hun a ni zawk e. Rinna hi innghah nan kan hmang dawn a nih chuan heti zawng hian le, Theih tawpin ka tih theih ang ang ka ti ang a, ka tih theih a tawp chinah Pathian a lo chet hun ka nghak tawh ang a, A kutah innghatin ka inkawl tir ang. Hei hi a lawm rinna chu. Mahni tih tur leh inven fimkhur a ngaihna kawnga tih theih awm pawh ti duh lova, Pathian ka ring ti chunga lo muan der der hi rinna that chhia leh rinna suak a ni e. Inah tawm rawh, midang tan a tha ang.